Kolkata Bidhannagar sector 3 ah kan awm mek a hei Mizo khual buk Mizo zawl buk a ni zawk e tah hian khan leng lut lawk dawn a ni tlaiah hianin eng nge an kalpui dan tih te ahh a manager a neitu te ka han kawm lawk dawn a ni aw hei a enkawl tu pa ma zem a lo awm a hei a thenin chaw lo ei mek a a hmun a thlen chilh te thenkhat kan pi ten chaw lo ei mek a chuan a remchan dan ang zelin official ren run lem lovin a zawhna te khan zawt nawk nawk a chuan khatiang khanin kan han ehh leng lut anga chuan a pawimawh chin chu kan hre thei tho tur a ngai ila a tha nge chuan hei an t v ah te hian Mizoram lampang news te an en deuh tlangpui thin a ni. A enkawl tu te aw ei rawngbawl tu nula fel tak tak te an awm a e an chawi lai khan nang fu hlauh bawk a hei an zak ang reng khawp mai a an hmai te an hup vel a. Aw hei tunah hianin Mazema aw Pu Mazema Kolkata ah hian hei Zawlbuk Mizo Zawlbuk tih hi ah riahbuk a lo siam reng mai a. Keini pawh hei a hmain kan hre lawk lo a, kan han hre chawp chho a, kan han bel chiang vel a, a thil lo kalpui dan hi a tha kan ti riau mai chuvang chuanin ih zawhna tlem ka han zawt ang a chu chu thirtute pawh khanin ih kal khatin kal hunah te khatiang khanin in lo vat tlawh ve zel ang a chutih chuanin a that zia kha in hre tur ang ngai a hei keimahni-na kan zinna vela kan hriat ngai loh kan tem ngai loh kan tem ringawt hianin pum hian lo ngei vak thin lo va chuvang chuanin pum te dik tawh lo chuanin Zirna te nuam thin lo a chuvang chuanin keimahni Mizo dish pangngai ang zel kha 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 an maintain kha a tha kan ti a chuvang chuanin hei a a hman hunah zawhna khan zawh lawk dawn a ni phone a la hmang lawk a hei nula fel deuh deuh mai amah puibawm tur hianin an awm a. Bank var khawp mai hei chaw han ei pawh hian ei puar em an tih taima khawp mai hei chaw han ei khat vel pawh hian khatiang a puar leh puar lo mi han zawh a nawm lem lo kha chu a inthlau khawp mai a innawm hle ni chaw ei hun ka nang fu hlauh a hei kan ti mai mai niin mahni pawhin an duh vak lo na a ka ngam tlang a kan. Lak sak lui mai mai ni hi. He tian hotu pa hian phone a hmang buai lawk a chuvang chuanin nakin ang a thil tih dan vel hi ka han zawt chiang lawk dawn a ni. Puma zema chu hei a hman chiah a kan han zawt lawk anga chuan hemi ehh khual buk Mizo zawt buk hi engtik atanga ih ti tan nge ni sanghnih sawm hnih sanghnih sawmhnih chuan ni leh chian aw han sawi zawt chho nghal mawlh mawlh mai la hemi ah i hotel ti mai i khual buk ah hianin. Room engzah nge awm a, enge a thlen man tih vel kha? Room riat kan nei maw? Ih bathroom attach hi sang hmel ta. Chu share sang khat za riat. Attach. Bathroom attach sang hi aw chuan chuan a ni leh khan ni leh khami chaw ei man vel kha. A hrang a hrangin aw. Chaw ei man kha engtin nge i thliar hran kha kha. Sa hmeh khan zahni nia veg kha sa ei loh kha maw za sawmnga chuan artui kha za sawmriat an ta a chuan kum up kum up lampang leh tam lo deuh te kan free ta a chuan naupang kum kan hnuai lampang naupang tih ah maw kan free bawk ta. Kum upa lampang chu kum upa lampang an free a, naupang an free bawk a chuan damlo an free bawk a e tha hle mai aw hmun thenkhat ah hian hei ah sa hmeh emaw sa hmeh lo emaw zahnih tawpin an hrut rual ta a ni helaiah chuanin veg kha za sawm ngai nei thei a chutiang chuanin ah tha khawp mai a sa ei kher hi tam takin tunlaiah ih mi lo changkang zel an duh tawh lo zawk a thlai ei khi tam khan duh zawk a chu chu thatna ka ti em em ta hei kei pawn ah ka vei tluk tluk mai a ah ka hrilh lawk hrilh lo hrilh lawk em em na chang hre lo pawhin ka vei zel mai hei lo mi lo hrethiam a mi lo eitir zel mai a ka lawm khawp mai a aw chu chu aw khan ni leh zing lamah leh tlai lamah ei hun ang vel bawr kha. I zingah chuan dar pawh chuan ve atangin dar sawm pakhat thleng maw? Tlai lamah chuan dar sarih chuan ve atanga dar kua leh chanve. Zingah chu i chawi kan la vak lo a pawn lampang atangin maw? Mahse pahnih khat te chu a tih dan an awm ta. Tena hei panga tiang phei chu kan la vak lo zing lamah chuan maw? Nang te chu tikhan zing pawh tlai pawh duh hun ei thei harsa dang chuang lo ta. Aw ni chuan chu a leh khan Mizoram House atang te khan tlai ei tur te kha kha te kha engemaw zat kha rawn phei nal nal thin ta a kha kha hei Mizoram Serampur tang te New Town tang te pawn maw a ni chu chuan base hmun dang atang te pawn maw a tha hle mai kha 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 tak kha tha ka ti khawp mai a aw chu Mizo. Chawhmeh mil, Mizo pum mil maw Mizo ka mil ti mai hrawk mil khatiang kha a awm vek a, tlak te bai te khatiang kha a awm vek a aw chuvang chuanin hei thenawm nula rawn awm ve ringawt a ngawi rengin a lo awm ni a. Sawla sawn. Aw ka kan ka ka ni lova aw ka khan kan thenawm nula khitah ah kan nau ni bawk kha a lo kal lawk a kan han be kual zuai a ni kha khutah ah Europe ram hran hran te Australia te khatiang khanin kal kual reng rengin ah an khawsa US ah te khatiang ah cruise a thawk a nia amah pawh kha kawm ka tum thin a mahse zak vela ka duh lo ti thin a an khan a. A hriat loh hlanin rawn lang ta tho tho ni kha kha. Chuanin Pu Mazem kha kan zawt zui leh lawk ang chin khanin kan han tawp deuh zawk a. Chuan changa rawn in enkawl khatiang chi kha dam lohna avanga rawn kal khan tam ber anga tawh. Aw a tam tihna hei chhungkua rawn picnic te pawh khan an tam tiang kha maw rawn inkhawm ho leh hei. Ram danga zin tur kha ang maw? A ni leh khami hemi in Zawlbuk rawn thleng tur hianin chumi dar zatah chuanin check in check out tih vel kha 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 eng nge kha kha han Check out hun hi 12 ta maw? Aw chuan a luh hun kha chu eng hawng se a ni leh zanah zan reiah rawn lut ta se khami a rawn luh zanah kha engtinge kha kha pangaiin Kal thawn tho. Pangai tho ngai 12 a an ti a maw chu zan khat thawng kha a kal tho ngai. Aw a ni leh tin hei transit te an ti ta khami thleng si lo a rawn awm hahdam zawk emaw khami rawn chawlh lai lawkna khatiang chi khan rawn hmang ten awm em? Awm ve thin a hei room duah hrim hrim maw tin an hmunah zing an thleng tak lai chhuak leh maw khang kha chu a pangai a pangai kan la tho. Zan khat awm ang deuh khan. Mahsela inhrethiam ang chuan a man zat ve tih chang pawh kan nei thang chu maw? Inhrethiam ang ve ta maw? A then chu hei room a then si lo ka bungrua rawn dah ringawt ve pawn ang chu ta. Ka tiang kha ania ka tiang kha awm duh dawn lutuk a. La vak chuang lo hang chu maw? A then chuan nei chuan chuan kan kan la tho tan chu chu maw? Ani chu. Chuan tian nangmah hi tah nupui fanau nei tiang chi kha i awm chiah lo tawh nei lo aw chu hei heti khami zuk tihna chang vek a tin hriat zawk leh ka tia khi lamah Mizoram lamah i tih deuh hmasa nge hotel management zir hran pum sa a ni. A zir chuan a hma chuan hei Shillong ah te. tak awm dang la tikhan hostel kan kawl a tikhan tiang chimi ka ni chu ei rawng bawl chi Shillong ah te ani chuanin ei rawng bawl hei in nula te in ei rawng bawl nghal vek tawh mai chuan ka rawng kan bawl ani mai ani chu a lawmawm khawp mai kha aw Mizo chawhmeh tak hi kan mai Mizo chawhmeh hi kan ti mai kan zawm a kan chawhmeh changkang teh vur an ni lo. Ani le hei Mizo khatiang kan duang chi thlai kha e hei state dang ram dang ten ta khatiang kha engtin nge in lo nei thei zel dan helai ah a rawn zuar an lo lei ngei va bazar thin. Ka va bazar aw chawhmeh vel te a la tlawm ang reng maw tlai chu. Nia ani chu mahni kan thlenna pakhat khanin e. Khang huh nge eng emaw kha a sawi a, tel khat kha sawmriat in a rawn dah te kha ti vel a, khatiang ka ni kha chuanin ah vat man hlauhawm lo ve ka ti a, khami bik vel kha. Khang huh awm lo ta maw? Khang huh te pui hnam te tang chu awm ve lo ta. Chumi vang chu ni maw? Ka chu khai kan thian ho ten min rawn thawn thin ta mai zawk mai atang hian zawng khat bawk kan nei reng kan pawh hian a zia sa chu maw? Kan mipui ho te mai rawn hman sak thin a, chawhmeh te maw te. Thilai lengpui velah pawhin awm teuh ta a kan zan thlak viau phei chuan in khan a ken thlak sak teuh thei dawn ta maw tlawm deuh pawh khan. A man te an la pe mai maw mahse then chuan an la duh lo thin a kan kawl deuh an fel hlawm lutuk. Chu. Aw kha kan ria khan a ti tha khawp mai khan dam lo a free a chuanin naupang free bawk a upa free bawk a khatiang khanin eh mi a lo thleng thin a khatiang kha hmun dangah an awm ve chian kan hre loh avanga khatiang khanin a ti tha kan ti a chumah chuanin. Hun chep tak karah kan han kawm ve lawk a ni le tun tan chuan duhtawk leh ri phawt mai la tha nge.